thir tu te che bai vek ule nimin tenglori kang chungchang kha kanan soidon ania engpon se ma sa min lo riat sak tura ka du chu news ka puang ngai lo ti min lo riat thar sak le phot te u news ka soi ka puang ngai lo wa ke chuan kan ta na tangkai thei tur te karon soi chuak thien ni engpon se video te kan enanga ti chuan kan soi chun zom don nia tuna video kan mu tak kha chonu ni somni pakwa chonu dar ni chobor vela ka thian pa ina stata saron man na nia kalo muwa ti chuan karil ron lang zok maya oma ava hlom veo anin ti kang meng ti va hlom em ka ti ni mizo ka stata sa te poka mang hial nge nge ya mizo heti khopa zial du lir thei two wheeler khal chungpo arem le rem lawa mei zial pak trok thin te hian heti huna hian anin ven sen covering lo em ti kha karil ron lut ma saberani te chuan karinang chi chuan zan lama chuan chiatna rap thlak takaron thlengta he tenglori accident hi apuak zuya akanga mi pangai nun na hlutakan chan midang te po hliam na tak tak anom nual ti hriatania rap thlak kin an khongai thlak tak zet zetani han soi zui vak achak om khop moyama se mi chiat to chungchanga ani lo zong vak maya an ngai dan lo zong vak maya midang min hol pui ngai dan lo zong vak maya lo soi chiam mi thil nuam ani lem lo wa ni ma sela a thei chin a poi lo chin tura hetiang thil hi thir chualin lain deng ro ti niang dewin hetiang har san na kan to chho lai tak maya in zirtir na na mat lo man hi atangkai don hlein ka ria rem changa kan mang mai aniang chu ngai thatu te tur tu te pon kan holo tura ngai taila engponi se he motor hi alo accident ta ani alo accident a petrol a bo a ho tur maya khami lo do khachu alwang ral mai tur ai chuan lo do khachu aswala ni na ka she big chi lo ke pon alwang ral mai tur a ho ral mai tur kha an lo do ani ve mai a kangaya an lo ti chet bela mo khatiang an lo ti ni lem lo chuan thil ti suala kangai lem lo ani amaro chu bizote in thla da tak nam kan ni tila kan soi su lowang thil poi lo tur ngai to chang lem lo hi kan tam thin em kan soi le ni china ka soi tong kan soi le thinang kho chunga emo kho po na emo ai zol kho chunga emo mundanga po han kal ko lula mizo rama hian alir thei abik takin two wheeler khal chunga meizel pedvo in munem via win karing chen phei chuan ka pet lo thiam lo ti mai te na mani za hian kan la lem lo ni na langa in ti theina he kan mangjok ma ni na langa kan ngai nei to lu tuki a moi lo poi kan ngai tu thiam phato chan lo ni na langa chung ho chuanin karil ron lang ang chi khan hetiang thil la thlen hian an thim thetanga an rumol molai khan meizel tan mai kha an she don lo reng emo meizel pak chunga han ti mai kha an har sat don lo ti taila an she chang to don lo engwa kan ngai don lo ti khi karil ron lang reng me petrol pump vela le ge sem na mun vela pom meizel zu mai chi hi kan tam be ma chu fang chuan he thila hian kan zir tur poimo tak pakhat ni chuan ka hriani hei hi tin apanina chuan he thil hi amonami te hian he accident thleng hi hetiang thil puak thei thil ani phei chuan mo phurna an la em ka hrilowa thunei tu te arang in an hriat tir vat turani aven himna chungchanga te po chhiatna thleng thei thil ani awangin khuwa khirna an nei ngal tura kangaya nima sela ngai ven loin hei chen oma thunei tulam hi chuan hril hriat an ni lem lo chuan an tan hian hriat ngot thei hi ani thin lem lo rang tak phei chuan chuwang chuan hemi konga hi chuan han enge tu nge dem zok tu hria ta har khop maya engpon se awareness kan mamo le in ka hria tin khata chuan post then khata te mun then khatan soya te tlai zong so khati khan abua a ho charchara tu man soi sel na om lowa nima sela ama pon ka soi to kha video danga kang me chuak ta chi a fire department te dem na om le ngala ni engatan nge ewangen om ti hi soi kan ching em mai ni
avoi khat ke mana ka mu chian ve mai chu kang mei achuaka in akanga akan hlo to nuwa asam tai pania akang ral akang turang ang chu aman kai ta mo kan ti vela khan thei topin thelan tum potani akang tur ang akang ral ta aniang kan ti vela mishingina kan beidan nuwa fire department call you know me man tian call ta choni engtin nge fire department khan khatila an ron thel man to te lulang an ni ron tlan chop tur ngat phei chon an mon le mon lo chu thu ran lo ni ta se a report lama hian kan nu fum deuh thina ni ti ka soi du hemi chung chang an awareness kan ma mo le in ka ria enge mo chiat na lo thlenga har san na to kan oma tun na hi chon kan an har deuh vio to in ka ria a big takin 112 te to emergency call mai tur number kan nei lo ni pon 112 hi call tai la khoya tang poina call thea har san na kan to ka eng har san na po to kila a call thei a fire te dam do in lam tele police ma mo thila call thei ti she thar rengila a khemi phone chung changa hian kan tlai thina chumin nuwa a thok tu te kan dem le vak ze ri chu ke chona fu lo ka ti a thalo ka ti hei chu in ma khona chang hi she te ngu he thila po accident thleng hi rang theyang berin hria tir ni ta sela man la ka ring tla tani ke chuanin duangin ma an la chak lo em niang amuna omte na mutu te mo accident nei tu te po hian ti hi ril ruwa lo lang berani engpo ni se hi film khur tharnan mangila ama in video viral wak pakan Pakistan ding ka sia hetiang che hian tenglori lian pui maya puak to khata pe ka chon boralan tam em maya khatiang kha athlen ka lo hlani ka mitla lo lang har wai to lo ange lo thleng hi nge lo thleng hi azia lo poi ka ti tak zeta thi te boral ta te chung te po kan tor pui tak zeta engpo ni se hetiang hi athlen to lo nan awareness hi nasa zokin kan mamoni tu na hi chuan hetiang che hian ron accident le po ni se mundanga chuan kan do le ngam tho in karing kan ti le ngam tho in karing khaptu kan amani lo chuan khamron miron khaptu na mani lo chuan te he kan do le loi ngal tho karing ani chu wang chuan ama sabera chuan kan mei zel zuk tan chung chang kanin thla da lu tukte alir thei chuang chungte morem le rem lo kanan pat pet ram shen te hi kan sim a hun to in ka ria a hun le mun thliar thiam hi apoi mo lein ka ria kan ti ni pon medang te tan har sana siam zong te emo thil hlau om thleng thei emo moi lo shim bok anga ti te kan siam anga itina pani na chuan thunei tu te hriat vat engemaw chiat na thleng te mi puitana har san thleng thei chi te emaw kang mai ani emaw dam lo na thil to sual to chung changa po thunei tu te kan hriat vat konga kan har tharangai ti pani hi voina karon soidu ber chuani he thil thlenga tang hian zirtur poimo tak kan nei in ka hria ani engpon se khati zong kha voina kan soi thei chu lo ni phot mai sela midang te har san na to te midang te tor na te hi kan tan in zir na thata ka lo ni zela nei ti hi kan hriat thar apoimo hleng ka hria